kini ho chuan thuthung thar hi kan zir lian ber ani maya zona ero kalang khop mai a tha zona ni nga zal tur tin nia Christian ni chuan tuma kanin dem theini chuan lo Christian ni chuan an thup nge an rin na pui bera chu thuthung thar bu an ti khan mai ni thuthung thar bun ti khan mai thuthung thar bu kha Christian na hianin a ring turania mo Christian ani chuan a ring turania ma se a boi thak ta chu thuthung hluian ti kha judate bible an ron ring tel ve chi khana ein kal ta chui mai ni judate bible chon pathian nge in shabat ni te in chol turani ti thupek te omta Christian te thuthung thar in zertina chonin ani sari ni chu serngai lo ani riat na mo ani khatna bullet le ani khatna ya kha sertur ti lam pakhanin zertu ain kalthel noi ta chu bang chonin rin kop chon boi thak chu zol nei eliza te hun lai bokhanin engtik hun thlenge in kal kop don bal pathian in bek chonin bal pathian chu be mai ro pathian in bek chon pathian hi pe mai ro in rin kop chung chuanin in ti fu lowang ati kha tiang hun lai kha la di thawani chu wang chuan irin zog na Christian irin zog chang Christian top mai tur thuthung thar chaw kharin mai tur thuthung lui pathian irin du chuan thuthung lui chaw kharin mai tur thuthung lui ti in ko khawo ke ni tan chon thuthung lui ni lo pathian po hi lui ni a mishing tengai dan chon lui to lo mo thil siam tir masaber ani khatnia eng lo ro se ti ma po om to nia chuwa lui lo tu kha juda te pathian thar po kan mo lo a bu ale khabu a thupek thar po kan mo lo chuwang choni kan biak pathian ya hluya ama po hluya a thu te po hluya ni ma se fin na om tatani